CHEMTE THLA PHUBA Bung-3 Champhai Police SI Pucha ma chuan jinglama an rang charwangin chumini chuan ti turanga hle mai an pute omlo lai ani wangin amo phurna chu a thei ang tokin alo bo zui zar zara zo khothar lama sumdong te inkara boina omawangin an put chuan ama ngei kala chinfela du'a riak chhuak mewin akalani chu boina chuan rialam ain zuallam ala pandeu dewa wangin alo homai thei in arin omlo hle a thei ang angin pujonia chungchang chu alo boi pui ve a tuna an kolmek luni chanchin hi thei anga tamhriat atu wangin phone po amang rim kher mai ado kana CHEMTE chu han en thina chutiang CHEMTE changkang chu mu voi khatna ani a luni te chung ko chanchin chu shetam thokhat viau mai tun ma chuan luni pa hi ruihlawa sumdong thina ni a atluan po an tluang viau aniang champhaya po in mun an lei nge a masi a hlok te hriata wangin a sumdon na chu ban san mai lovin a chhun zom zela man atok ta nge a a chung ten sumlam na an nei lawa wangin ama an boi puin a sum se na lo ngai deuh reng bok nen champhaya an in mun chu an challe ta a anu chuan chutia omngo chu tha a hriat lawa wangin an poisa kol tlem te chu pe pun tumin a thian te bung rozinga tlem a zong chu a thon tel ve thina a hle patang chuan a pa sum lo khol tlem nen chuan an khosano no a anu sum don na lo pui reng ai chuan sum thatin lo mu ve theina alo ni bok nen MIZO tonga boina anei lo boka pujoni te ompuin a in hlo ta ani pucha ma chuan luni chu pujoni a thattu ani them ti chu shat masak ber a chul ti a hria a ani chan puina in midang po in an that thei ti po a hria chung thilngot po chu boi pui tham fe ani nge yang le October ni zirtop ni tuk chuan ei kam chuan pucha ma chuan an office pot lo masalavin ke fang tlanga pujonia te quarter lam chu apan ngala akalna turle an office po a in hlat vak lawani jinglama thisen le thil dang nok nuai te pot chu an lo da bo vek to a anin le avela chuan mipui an lo pung khom tam to hle mai thil shat bel vak tur a om to lo boka an office lam chu panzui ngala office a thingpui chen a in zoka a ma zana luni te rian in lam chu a panta a alo phone lok to awangin chu ta chuan head constable purongur chuan alo nga ka luni te rian in hi new THLA pupa fate in ani a anni hian phone ten zuar thin ani ome pupa vate in thlen chuan purongur chuan alo nga ka in chung an lu nu chuan thuthleng sei duaya chuan pucha ma chu a thu a akianga purongur chu thu ve in pucha ma chuan thu azot ngala pupa vane na chuan luni nen hian enge in lai chin na in lai chin soitur ka nei lo nam khat kan ni na hian mai engwanga in ina hian nun kal fo nge ani ka fanu ngai lian in nen hian thian an ni a anin kom nge em a chu wanga niang zandang alo riak fo to em o riak fo to e apute an zina piang in run riak chin ni zan khandar engza ta nge in mut dar som pani le chan vi vela kan mu in mut nuwa luni chu a chuak le em chuak lo anni thian dun chu kan mut ma in an mu a dar som pani vel khan an mu ang luni chu in mut thil hlanin chuak ru thein ring em a chwa ru ka ring lo zana hian kamutam ngai lawa a chwa don chuan kan mut na aron pal tlanga ngaya a chwa ka ni chuang kalo monge yang ti in a changa pucha ma chuan zinga dar engzat vela nge luni chu a tho a ti in a zot le a pa va chuan sana ka enchia lawa darli le chan vela thawin ka hria ati a pucha ma chuan dar engza ta nge ina chwa san tia azo le chuan pa va chuan dar nga alari lo devin ka hria purongur chu kok zawin kan pu hi kan kom thlang lo ka omani a ani nen hian an in phur chowa a hun tak chu ani hian a hrichiang zo kang ti in a lo changa ni zana midang lo leng an om ve em tia a han zo chuan pa va chuan an om nual mai ni zan khan kan fanu no pang ber hi a birthday kan loma chen khoveng te kan soma kan ri ve lai mai ani ati a pucha ma chuan
alom ome ka zo apiang thata kamin chhana wangin ichunga kalom tak mewani ati a puro ngur anin chuan an inzui chuak ta a puro ngur ate ina chuan lut sokin pucha ma chuan puro tukina luni chui phur chhauti na emni ti ina zota puro ngur chuan o phure vengthlang vela khian chome leizuk ka du'a nizana ka soilang zawa ka phur chhauta ani kona khian reksoa chuangin keifang tlang an panta ni kha ati a pucha ma chuan chutiani chuan luni chu fihlim ti na ani chu ti in kongkalam chu pana puro ngura chuan zui chuak ve ta a office lama chuan muang changin an in zui chawa October ni ruk thole ni rinzuala chuan office a chuan phone chu endeu seka a thil nga chu alo thleng mai the si lawa a notebook chu a keu deuh reng boka tun hnaya mithi pathum te hian in lai chin na engi mota kan neim ti chu angai tuale tarau rau maya nakina chuan puma wana chu omna chuan kolutin puma wana chuan boss enge ni ta min ko te tata ti ina zota rinzuala chuan kan high school kan laya sit kan zir thin kha ilasha em ti in azota puma wana chuan shemu mal to lo mechi katil then na lamani lawa shat po ka nei mu mal to lo chen khat chu kala shemai thei chiang fa ka shat ka nei po ka ring lawe ti ina changa rinzuala chuan equivalent set le equal set danglam na kha enge ni soimai them ti ina zota puma wana chuan ngoilokte minzo thu chuang ka soingal mai thei tlat lo kan ngai to lokange ti ina mai biching duar duara chumi nuwa chuan equivalent set chu set element zat in ang ani a equal set chu element in zat le in ang chia khani in ka sha boss enga tige minzo te tlat ti in azot let ve thunga rinzuala chuan engmani love ishiat na thatle thatlo ka fia mai che ni kha taktaka mani chawa omchu khar thlak e ma kharon ko mai che restaurant a in no por mai mayang kachi don chenia nui varvar chungina ti a puma wana chuan minchi don chuan iril rui thlak le ma in kalvat ti ang nuira ra chung chuan ati a anin zui chuak ta a restaurant a sache kan hop nu chuan an chuak le a an kalpa chuan rin zuala chuan sar chol lak lok ka du'a pu ber po ka be fel vek to kar thar tang khan ka chol ri don ni mel thudang a omle thutte ni lo chuan kar ni vel chol ka dila chol lok turin ti fel ngai chu ka ti fel vek to ati a October ni sari ni lai ni rinzuala chuan champhai lama police SI pucha ma chu tuk chuan e kam chuan han phone a chanchin kim changshiat adu thu a han shila pucha ma chuan lo ngak lok tura changin reilo te a aron shil mai tur thu in a lo changa pucha ma thuron thon chu nga pa in thingpui hanga dom meka rei a ngak man lo a phone chu ron ri a notebook le pen chuip te a la chuakin angai thata a a notebook chuan poimo ati lai piang chu chinchia zelin a chinchia zo chuan ak thale ta a rinzuala chu in siam ngalin saiza mati in lam chu pana saiza mati in atlen chuan pitar chawalo oma pitar chuan rinzuala lo mu chuan makti mel takin alo ena engei du le ilolan tak lol mai ni ti in rinzuala chu bia a rinzuala chuan kapi midangan omem saiza ma chungchang chiang de uzo ka shat ka du'a apian kumle a school kalna velte min shil theyem ati a saiza manu pitar chuan apian kum chu ka shil theyang che ma se a school kalna ero chu anau panlaya kan veng sap skula a kalbak chu ka she velo chong dang hi tamte du a china ka she ve theilawani ti in alo changa rinzuara chuan ani chuang kapi apian kum chu min lo shil ta che a chanchin dang chu na kina kan la in zot mai don nya ati a rinzuala chuan saizama chanchin tle ma zong chu police record ta khan a umti chu ashia a asha du ber asha theina turin akal kha ani a ma se azo na han chang tura be se ti an omlawa wangin za zela azot mai mai ani chutia anin kombor bor lai chuan juli bazar kal ho chu lo thlenga rinzuala lo chu mu chuan ilo leng ani mo engei du te tata ti in ron zota
rin zuala chuan engdang dilove saizama chanchin kha kan record ba claim shat bel ka tua karun kal le ani ti in alo changa juli chuan ole englam pange sha du chu milo ngak lok ro ka thil leite hi ka da fel lokang ti in bazara athil leite chu da fel zung zunga saizama nu po chuan alo puya rin zuala chuan man mo du su aman mo thak love ati a saizama nu pui juli chu abul hnai ron thu in ka hmana ni mai ati a rin zuala chuan saizama biodata tlema zong shat bel ka du a kapi hian tlema zong chu min lo shil tu a college kalna hi shat bel ka du dewa khoi college chuak ngi ani min shil thei chuang ka du tok mai ti in a shila juli chuan ngoite a college kalna kha a soidan chuan Vidya Bhavan College of Commerce nita in kashia ati a rin zuala chuan khoi hmuna omnge min shil theim ti na zot zui ngala juli chuan pune chu ningeya a omna hmun kha Solaipur Road ati in kashia ti in a changa rin zuala chuan anot butea chuan a chin chha zela lom thu a shil hnu chuan a chuak le ta a saizama te in a changa chuan hnu chuan doctor mana te in lam chu apan ngala doctor mana te ina chuan an lo om nuala anu le pa le in leng dang pu an lo oma a hmel an lo mu chuan thutna te an lo kyan sot sota engi adu ti an zota rin zuala chuan engdang a chang lovin doctor mana chanchin tlem shat bel adu thu soi chuan apa chuan a chanchin englam pange ni a kan chat ang chu kan shil to chi khan ka shia a sha du dang ila nei chuan han soi ta che kan chat zong te ni chuan kan in pe rengalom dam tu pin alo ti a rin zuala chuan doctor mana college kalna ka shedu dewa ati a apa chuan Armed Force Medical College Pune a zira MBBS a zo khan specialist kha abezui ngalani atuina berani poka Tluangtea mai a specialist na kha nau panglam pediatrics kha ani a sarkar kwata alu hi harawangin kan nei angchun te uingam lovin ani na lawzir chak boxi a private in kan zirtir tamai ani ati a asoi zong chuan a hnu ka ulti alang reng mai office sa hole hnu chuan a notebook chu thil chin chha te chu a han la khoma an chan chin cheu te chu a han en chale a thil pakhat a hmu chwa chu makti takin a ziaka a thai bial ta puma wana chu thil sha chwa chu hmu tir ve ngalin puma wana chuan I thil min shil chu ka she thiam hau lo mai han soi fa lo lo te ati a rin zuala chuan heng kan mi thi te hian in an na an nei chu high school ikalaya set izir ang khan han thai chin ta ila pakhat na a chuan CHEMTE in ang taka vi hlum fe kan ni a pahni na a chuan Pune atanga graduate fe kan ni bok a pathum na chuan an college kalna hmun hi in hnai tak vek an ni lo en chin ro o Johnny hi Arihan College of Arts Commerce and Science atanga zir chuak ani a saizama hi Vidya Bhavan College of Commerce atanga zir chuak ani a tin doctor mwana hi Armed Force Medical College atanga zir chuak ani amakna chu heng ho hi in hnai te te om vek an ni bok hi ani ati a puma wana chuan a han en chian chuan makati ve hle mai a ena rin zuala chuan an vai hian Solaipur Road ta om vek an ni ati a puma wana nen rei tok fang an in kom zui hnu chuan office atang chuan an chuak zui ta a rin zuala chuan he thil khai khom na hi engi motak chu omina ringa he twal thatu hian serial killer dang anglo takin manro in ang deuh thlap a hmang tlat mai hian en tir enge motak anei a ring tlat bok han khai khom dan tur la chu shemai bok si lo a tha te chanchin a shetam tul tula a thatu chanchin ero chu 100 lel mai tur le thurbing tur a hai cham em bok si aril ruwa chuan zon mu nge chu tum tlat thunga beidon san mai chu tum lo hle ani chumi zan chuan mut ngal mai aril ruka mase amuda chhuat lat lo wangin ra si venga rami rim tur chuan a kal tange nge a rami soi ang chuan an in chu zong mu ve maya leng thwai tura in soi ka ani a thlave nuwa leng don chawani ain thiam lo hle mai kholaya in mu zeu zeu ma se in biang na hun tam tak tak an nei ngai lova idam mo I tha em ti vel bak a an in bengai lawani ramite ina thlen chuan kongka akika mi pa o hian
lo leng ro ati a kongka hun chuan raminu le pa nia rin te chau chu an lo oma a hmel an hmu chuan engei du lo leng thu ro an lo ti thuai thuaya an felin an tongkam po azan hmel hle mai rinzuala chuan rami thian pa kania khonge rami hi azinem ni in thlashung dui hian han ti a anu chuan lan zira alo ho har to lawang lo ngak ri ro ati a rinzuala po chu a thu ve ta a minute som vela nga nu chuan rami po chu zaira ra chungin ina chuan run luta rinzuala han hmu chuan lai lutuk chu azai top maka sar ilo leng ani mo iwa fel em kanu he hi police officer sarin zuala ni hi sar tikha lo thu ro o ka vain thak lo ka nge ti in room chunga chuan alu san ngala room atanga lo chwale chuan rin zuala kyanga thu in sar ilo len na rei to MT in a zota rin zuala chuan reilove minute somba kal thulawang ti a rami chuan tunlai chu in boy buka ni mo khola ya po biak man in ni lo min tlan pel fo reng maya ati a rin zuala chuan kan case khoila hi boy thlak dewa hun all kan nei me ulawani kan boy na tibel cha tur tingin case te naw akha to kin alo om ve bok nen ka tum huna po ka lo leng theilawani hi I phone number min pedu si lawa ka bechak thin te che ania nui sak pa chuan han ti a rami chuan ka oi lo min bechak chu ni lei lo leng thwain ka ring ti in alo changa rin zuala chuan tuna ka lo leng to a I number chu min petu la ti in adil fiama rami chuan tuna chuan phone mana ngai lo hi kanin be thei renga lom I hodon huna kanin pedon nia ti in alo chang le a rin zuala chuan soitur hai cham deuh tamai nui deuh suk chung chuan rami chu han ena rami po chuan alo en ve lai takani awangin an mit le mit chu in tong chek chuai maya rang taka an mit la let le fatin an lai dun kher mai raminu le pa chuan an TV en lai adalat chu atop tak awangin an but san ta a rin zuala chuan anu le pa an mut ta ka chuan rami chu pangsi chetin awa thut naya rami chuan lo to sona tumbi khau lo mai rin zuala chuan engdang soi set lo chuan rami khabe ya domin a hmui sen hama chuan an fo sakta a rami chu tal deuh ai aya ma se chel nge em awangin tal chuak theilo rin zuala chuan a ko anget sau sawa rami po chuan alo kwa let ve ta a an pahni chuan thu a soi si lovin chongka tel lovin mangai na thu chuan soi dun tamial miala an han in thla le meu chuan an thodun ham mai ani chu hun rei lo te chu am taka mangin an in pom le vong thina rin zuala chuan rami chu han en le thin a mel nung sar mai le a biang no tak mai chu mu na mati em maya alo en le veng thin rami chu aza dewa wangin akun le zau thina rin zuala na lo en veng lai chu a mu in kun deuh chung hian sar I ho mai ka zak ve nia tikhan min en reng su atinia nia a rin zuala chuan engdanga chang lo hian akwa betle thlopa a fob le ta veng mai bung thumna atop ta